Sarthi Pi Zasiamkungi thla ziaktu Sangte Renthlei. Mihring tumah hian kan hma hun kan hre lo an tih hi a dik a ni tih tumahin kan hai lo tlang awm e. Mahni hma hun sawi thei tumah kan awm lo miau a. Amaherawh chu mi thenkhat te hi chuan an hma huna thil thleng tur hi an lo hre lawk thei emaw tih mai turin tawngkam lo nei lawk te, thil a thlen tawh hnua ngaihbel theih tur leh ngaihtuah let a, a lo ni awm e a han tih leh hnuhnawh theih tura thil thleng hi a awm ve fo mai. Pi Zasiam kungin vanduaina tawka thing tla tliakin a delh hlum tum pawh hian mak angreng takin tawngkam a lo nei hma a ni awm e. An sawi dan chuan Pi Zasiami te khaw thenawma an zin tur khan tun tum kan zin tur chu eng emaw ti takin min mawlh a, eng emaw riau tawng dawna inhriatna ka nei tlat a ni. Kan khua te hi hmu leh tawh lo tura inhriatna ka nei tiin a kalpuite hnenah a sawi a ni awm e. Hemi tuma Pi Zasiami zin chhan hi khaw thenawma a nu Pi tar chak lo ve tawh takin kan khua a rawn zin an khaw mi leh sa te rawn chahin Siami kha lo zin rawh se, ka awm dan hi a dik lo va, ka chak lo sawt riau a ni. Ka dam lai ngeia ka fanu hmel hmuh ka duh e tih hi a la tawngkam neia a rawn chah avangin Pi Zasiami pawh a nute khaw lama kir leh tur mikhual ruala a nute khaw lam pan ve ta a ni. Hetianga a nu tlawh tura a kal hun hi Ṭothli a haw hma, buh tuh zawh tawh si awl len lai a ni a. Awl len lai chuh leh a nu in a rawn chah uluk em avanga a nu tlawh tura kal ta kha a ni. A haw leh lamah chuan a pasalin va lam leh mai tura inchah an ni nghe nghe. Chutianga a nute khaw lam pana an kal ta chu kawng chanve vel an kal hman tawh ang tia kan khaw inkar leh khaw thenawmte khaw inkara hmun pakhat dawhkawn an tih mai thin an thlen vel lai atangin ṭo hmahruai ruahin a man tan a ni awm e. Dawhkawn hmun remchin kal pela mualdung an kai chho tawh tihah chuan ṭo thli a rawn thaw zui ta a. Ṭo haw hun lai hian ramhnuaia awm pawh hi fimkhur a ngai ve khawp mai lah tak a. Mizote hun bichhiar dan leh sik leh sa then hran danah ṭo hi kum khata ruahtui tla hmasa ber a nih thin bakah ṭo haw hian thli a ken tel ṭum a awm a, thli na fe fe a thawt ṭum te, in leh lo a tihchhiat kum te pawh sawi tur a awm fo mai. Ngaw a thing leh mau ro te pawh ṭo thli hian a chhem tliakin a chhem thla chum chum duh riau mai a. Chuvang chuan fimkhur a ngai ve deuh thin. Furpui tak takah hi chuan a hma a ṭo thli haw in a lo chhem tlak duak tawh thin avangin thingṭang tliak leh mau ro leh hnawmhnawk i lo fahran thli in a chhem tliah leh a chhem len vel pawh a vang tawh thin zawk. Chutia Pi Zasiami te zin kawng zawh mek pawh chu ṭo thli in a han nuai takah chuan an mang angin an hlauthawng ve khawp mai a. Hmun biru lai deuh an himna tur nia an hriat laiah chawlin, an himna tur nia an hriat chu Pi Zasiami vanduaina tur hmun a lo ni zawk a. Chutia thli laka inhumhimna atana rawhung chunglam phui mup hnuaiah chuan dingin, chutia an din lai chuan an chunglam atangin thingtang ro, banpuam aite chuan a lian deuh mahna tih tur ang vel hi a rawn tla a. Chu chu a kham phei zawng ni lovin a ngil zarin a rawn tla thla ta si a. Chu chuan Pi Zasiami kun lai tak chu a tukhumah a rawn tlak ta a ni awm e. A tlaktu thingtang kha a lian lem lo va. Mahse thingrit chi a lo ni kher bawk si a. A kun laia a tukhumah tak a rawn chhun chawrh avangin Pi Zasiami chu leiah a khawh bet chawt niin a kalpuite chuan an sawi a. Hetia lei chhana a khawh be avang hian Pi Zasiami khan a tuar nasat lehzual phah niin an sawi bawk. A tukhum lamah a luruh chu a dawr hawk a. Chu chuan a thluak lama tibuai a ni ber ang chu. A tirah thi nghal mai lo mah se hetianga vanduaina a tawh atanga rei vak lovah a hnuk a chat zui ta der mai a ni awm e. An kalpuiin vanduaina a tawh takah chuan a kalpuite zinga mi ngal chak deuh ber tura an ngaih tlangval pakhat chu khaw lamah an rawn tir a. Ruang chu mi pahnihin an lo awmpui ta a ni. Pi Zasiami boral thu kan hriat hian tlai dar li vel a ni tawh a, nipui lai buh tuh zawh mai kha a la ni a, ni a la rei ang reng viau mai a, ni dang ang chu ni se khua pawh a la eng tha viau tur a ni. Mahse, ṭo khaw durin a la uap chur avangin khua a hnim ruih tawh mai. Pi Zasiami vanduai dan leh a ruang lak a ngaih thu kan hriat rual rualin tlangval khaw chhunga awm apiang te chu kan insiam zung zung a. Khawkar kawng lamah chuan a hman hmasa apiang kan tlan liam zui nghal zel bawk a. Tlan deuh thaw a tlan zar zar chung pawhin Pi Zasiami te kha kawng chanve thleng dawn an lo kal hman avangin ruang awmna kan thlen meuh chuan khua a thim chiang tawh viau mai. Ruang lo awmpuitute hi mipa ve ve an ni a. Pakhat zawk chu kan khawpa Pu Khuma unaupa a ni a. A kum lamah pawh kum 60 a tling dawn tawhin ka ring. Pakhat zawk chu a naupang deuh hlek zawk a, mahse pachang pangngai ve tawh tak tho a ni. Ruang awmna thleng hmasa pawl a tel ve ka nih avangin ruang lo thutpuitu pachang pahnihte hmel ka han hmuh khan thil dik zan lo a awm niin ka hria a. Mei an lo chhep eng hluah a, ruang pawh an awmna atanga hlam hnih vel a hla a, kawng sirah amah Pi Zasiami pawnchhe lukhum hmangin an lo khuh a. Chutia ruang an lo thut hlat san viau mai pawh chuan rindan min neih tir deuh mai a. Mahse, engmah han inzawh chianna hun kha a awm lem lo va. Ruang zawn hawnna tur hlang siamin kan buaipui zui nghal a. Kan khaw tlangval a zah ve vel an rawn thleng ve hman tawh ang tihah chuan ruang chu zawn haw turin kan lo peih fel der tawh. Kan khaw tlangval phan chang deuh ten ti hian zawn ila kawng laka lo kal mek te nen kan intawk zel dawn tho va, in nghak khawm zel lo ila a tha zawk ang an ti avangin ruang chu kan zawn a, kan kalpui zui ta a ni. Pi Zasiami kalpui te erawh kha chu kan khaw lamah an rawn let ve kher tawh lo va, Hemi zan hian an khaw lam panin an kal tlang ve ta bawk. Khaw lam panin ruang zawnin thui tawk fang chu kan kal hman tawh tihah chuan ruang zawna kal zinga a phan chang deuh ber Pu Zaia chuan, E khai, theihnghilh kan nei tlat mai. Pi Zasiami thawmhnaw, hlang kan siam laia chhak lam thingkaka kan han ban kha kan zawn tel tlat lo. Tlangval tlawm ngaiin han lak leh a va ngaih hmel ve, a rawn ti ta lang lang mai a. A nihna takah chuan khatia midang zawng an kal liam duak hnua ruang an lo zalhna hmuna han let leh kha a phur awm hauh lo. Mahse, Pi Zasiami zin turin thawmhnaw a ah ve ho kha a chhungte tan chuan a hluin hmuh kim ngei kha an duh dawn a ni tih a chiang si a, kir leh loh theih lo a ni. Kan khaw tlangval dangte pawh khan kir leh nih kha an chak vak lo tlang niin ka hria, an ngawi deuh thiap a. Chutia tumahin ka kal ange an tih tak si lovah chuan ka han kal ange ka ti ta nge nge a. Pu Zaia chuan, Midangin awm em? Mahni maia han kal chu a khawhar thlak deuh vang a? A rawn tih leh chuan kei aia nau deuh kan khaw tlangval zinga tlawm ngai leh mawng zang tak mai. Hlang do mek tute zinga mi Lianthanga chuan, Ka han kal ve ange, kha hlang hi lo do rawh u a rawn ti ve ta a. Kan pahnih chuan Pi Zasiami thawmhnaw han la leh tur chuan kan let zui leh ta a ni. Chutia kan let leh chu harsatna engmah tawk lovin kan kal zar zar a. Dawhkawn zawl kan chhuak chho dawn tep, mau tluk vel bak kawn zawl chhuak chho turin hma bak kan nei tawh lo tihah chuan ka beng verh zar tu thawm ka hre ta tlat mai. Chu thawm chu eng dang a ni lo, kan hma lam tlema let liam lam hlek chu niin ka hria. Zawi fiah raih si a rum dat dat thawm ka hre tlat a ni. Ka ding nghal chawt a. Liana, i hre ve em? tia ka han zawh chuan Lianthanga chuan a lu a lo bu nghat a. Tawngka in min chhang hauh lo thung. Kan han ding dun leh ren rawn a. A dik tak chuan hma lam pan zui leh kha a phur awm loh ve em bawk a ni. Chutia kan din lai chuan rum dat dat thawm chu a rawn chiang tual tual a. Awi ka nu, awi ka nu, a na em mai, a han ti fan raih ri pawh kan hre chiang viau mai. Lianthanga lam chu ka han hawi a, ani pawhin thawm chu a hre ve ngei a ni tih a hawi her atangin a chiang reng mai. Thawm hriat nuam tak zawng a ni lo chiang khawp. Ka hriat dan chuan chu thawm chu a chang chuan kan awmna lam hawi zawng leh min hlatsan zawngin a rum ni maiin ka hria. A chang chuan a zawi deuh a, a chang chuan a ring leh a. Mi huaisen ka ni hauh lo va, Pi Zasiami ruang an mutirna kawn bawr vel atanga chutiang thawm rawn chhuak chu thil pangngai a ni lo tih a chiang sa reng mai bawk nen. Lianthanga lam chu ka han hawi a, Liana, engtin nge ni ang le? Kan let leh dawn nge? Thawmhnaw chu kan la dawn? Ti a ka han zawh chuan Lianthanga chuan, Thawmhnaw la lova kan kir leh ngawt a nih chuan miin min sawi duh lutuk ang. Kan let leh chhan kan sawi ngei a ngai dawn bawk si a. Pi Zasiami chhungte tan hriat a nuam lo vang. Han kal ila kan han la thei mai lawm ni a rawn ti ta tlat mai a. Ka ngaihtuah a, Lianthanga thusawi chu a dik a ni tih ka hria. Mahse, hma lam pana kal chu ka chak lo tak zet a ni. A naupang zawk mahin chutiang ngaihtuahna a han pu chu a upa zawkin han kalpui ngam loh ngawt kha dikin ka hre si lo. Kawn lam pan chuan kan kal zui leh ta a, pen a zau mawh khawp mai. Hetih lai pawh hian rum thawm chu hriat tur a la awm reng a. Mahse, Pi Zasiami thawmhnaw chu kan la duh a nih chuan kan kal zel a ngai miau mai si a. Tiril khur dat dat chung chuan hma lam kan pan zel a. Kawn zawl kan chhuak chho fel a, kan hma lamah chuan a hma lawka pizza siami ruang lo thutpuitute meichhem la ling vam ham pawh chu kan hmu thei tawh nghe nghe. Chutia kawn zawl kan chhuak chho fel chiah tihah chuan rum dat dat reng thawm kha a reh zui ta hmak a, thawm dang reng reng hriat tur awm lovin a reh zui ta vang vang mai a nih chu. Chutih lai tak chu kan tana hun remchang ber ni tura ka hriat avangin hmanhmawh takin pizza siami ruang zawnna tur hlang kan siamna hmun chu kan pan phei dawr dawr a. Pu Zaia sawi ang chiahin kawng chhak lam thingkaka ipte inbang pawh chu kan va hmu thuai a. Chu chu la thla vatin kan let zui leh ta nghal. Chutia ipte la a kan han let leh chuan thil dang kan tawng zui ta. Ka sawi tawh ang khan kawn kan chhuah chho atangin thawm kha a reh zui nghal thap mai kha a ni a. Mahse, ipte a ka kan han let leh chiah chu. Chulai kawn chung pheia thing sang pui pui ding khup chu a ler lamah hneh zeta sawitu awm ang mai hian a ri ta sung sung mai a. Ka sawi thiam dan chuan naupan laia theirah sawi thlak kan tum a, uar taka kan sawi chiam ang hi a ni berin ka hria. Chu mai a ni lo, kan thlang lam kawrte kuam atang chuan uar em em hian a rawn tap chhuak rawi rawi mai a nih chu. A tap ri chuan kan chheh vel chu a khawk kal raih raih a. Thihna avanga lungchhe vankaia tap rawi rawi thawm te pawh ka lo hre ve fo tawh a. Mahse khatiang renga tap thawm min fan ril kha ka la hre ngai lo, ka bing mup mup a, tirilah ka khur zawih zawih mai bawk. Hlau teh mah ila, ka kalpui lian thanga chu ka aia naupang zawk a ni a, a aia dawih zawk anga lan ka duh loh vang chauhin ka intipau khauh ve hram hram a ni e. Lianthanga hnenah chuan, Liana, i theih tawp a chakin kal rawh, ka rawn zui ang che, ka han ti zui a. Lianthanga pawh chuan a hlau ve viau tho a ni tih a chiang reng mai. Tlangval pahnih a tlan tak meuhin kan tlan zui ta dawr dawr mai a ni. Hetianga kan khaw lam pana kan let leh lai pawh hian kan thiante kan va um phak hma zawng kha chuan thawmin min zui char char a. A chang leh a thaw hak a, a chang leh na tuar ṭe ṭhat thawm nen khatiang reng renga ka hlauh leh zam chhiat ṭum kha ka la tawng ngai lo. Kan thiante kan um phak hnuah erawh chuan thawm dang engmah kan hre zui ta bik lo thung a, khua pawh tluang takin kan thleng zui ve ta a ni. Thlan leh thlarau lam thil hi zawng a mi fan a nain chhungrilah a thawk a. Kei zawng khatiang thilah kha chuan mipa ka ni tia inchhal ngam pawh a har ka ti khawp mai. Tlangval pahnih bak lengin kan tlan chhe dawr dawr mai a ni si a. Khua kan thlen hnuah pawh kar khat chhung zet chu ka pangngai hlei thei meuh lo a ni ber e. Hlauhna khan min chen chilh a, khawhar ina chuan kai leh khawhar in riah thleng khan ka tim zo va. Hemi tum hian khawhar inah pawh ka riak ta lo reng a ni. Amaherawh chu khua kan thlen hnuah hian pizza siami thla chetna emaw tawn hriat leh han sawi zui tur nei an awm hauh lo thung a, keini pawhin kan thil tawn kha kan sawi chhuak miah lo bawk. A hnu kum khat velah khami zana kan thil tawn kha Lianthanga zawk chuan a sawi chhuak ta hlauh zawk a. Chuti ni lo se kei chuan khawiah mah sawi chhuah loh law law kha ka duh dan a ni. Amaherawh chu Lianthang-an a sawi ta si a, mi in chinchang min zawh min zawh takah chuan ka sawi chhuak ve leh ta chauh a ni. Hetianga kan khaw lama pizza siami thih zana ka thil tawn sawi chu a nih tak hnuah hian tum khat chu kan khaw thenawmah khatih hun laia kan uar em em hockey khela belpui inchuhin kan kal ve a. Hemi tum hian pizza siami chet sual tuma a kalpui Pu Khuma unaupa chuan kan thlen inah ngei min rawn len chilhin khami zana kan thil tawn dan te min rawn zawt a. Kan thil tawn engkim ka hrilh hnuah amah chuan hetiang hian an thil tawn a sawi zui ve ta a. A ni tak asin, inkhawnu in vanduaina a tawh tum, a ruang kan lo thutpui zan kha chu ka dam chhung zawnga hun kal muang ka tih ber tum a ni awm e. Khami tuma ka lo awmpui kha khu in thlenna atanga in hnihna ami Pu Chhawnkima khu a ni a. Khua a thim hma zawng kha chuan engmah harsatna kan tawk lem lo va. Patling thankin tawh pahnih kha kan ni bawk a, mithi te pawh vawi tam lo buaipui a, ruang te pawh lo thutpui ve tawh thin kan nih avangin a khawhar thlak deuh mai tih loh chu khatia kan pahniha ruang kan lo thutpui kha hlauhna ka neih hran pawh ka hre lo. Khua a rawn thim dawn tan. Ramhnuaiah phei chuan khua a thim chhulh tawh tih atang khan thawm kan hre tan ta tlat mai a. A tir takah chuan kan thawm hriat kha Pi Khawizu in beng a rawn chhaih a, beng bula an rawn thlawk ri veng veng ang deuh hian Kan awmna kawn zawl kha a thawm kan hriat phak si a, zau deuh fe in min thlawh hual ni berin ka hria. Mahse khua thim tial tial a, thawm kha a inthlak zel ti ila a dik ber awm e. A tir a ring vak lo a ri deuh veng veng kha naupang tap bang lam tawh, tap ri tawh chiah lo. Mahse lungchhe taka an inhnit hlap hlap ang deuh hian thawm kha a rawn inthlak a. Kan awmna lai vel chu min kal hual ta mai a, a kal thawm han ri rap rap reng te pawh kha kan hre phak vek. Chhawna nen khan kan in en a, a thawm chu kan hre ve ve tih a chiang reng. Chuti ngawt chuan dik dawn lo a ka hriat avangin, Chhawna, ti teh, thing leh mau ro awm ang ang hi a thim chian tak tak hmain fawmkhawm thuai teh ang, ka ti a, kan fawmkhawm zui ta zung zung a. Mei kan chhem kai hman awr tihah thawm chu a rawn na tual tual a. Lungchhe tap thawm chu zawi te a nui ar ar thawm hian a rawn thlak a. Nui ar ar chung chuan min kal hual leh ta zut zut mai a. A thawm chu hriat nuam mawlh hek lo. Chhawna nen chuan kan in entawn hrak hrak a, a tu zawk zawk emaw kha tlan chhe ta thut ila kan inzui rang ngawtin ka ring. Chutiang chuan eng emaw chen chu min kal hual a. Pachang pahnihin ruang han tlan chhiat san em kha chu kan hreh ve a ni ber ang chu. Mei kan lo chhemna bulah khan insi phak reng siin kan thu a. Thawm awmna lam apiang chu kan hawi kual nghal zat mai bawk. Khatianga thawm awm chhung kha eng chen nge nih chiah ka hre lo na a, a thawm kha hriat a nuam lo bawk nen. Darkar khat aia rei fe zawk ni hialin ka hria. Thawk leh khatah thawm chu a reh duak a, mahse a reh rei lo. Kan chhak lam, sawntlung lian vak lo phen atang khan lungthil tam em em mai hian min rawn vawm ta thawt thawt mai a nih chu. Kan meichhem lai te pawh a rawn vawm ṭek chuai chuai a, chutah zet zawng ka thinin a tuar ta lo. Mihring hi a tawp khawk a, kawng dang zawh tur a awm tawh lovah chuan kan lo huaiin mi dawi zep ber pawh hian kan thil hlauh tak te pawh kan lo pawm chilh ngam dawn a ni tih ka hriat phah ta. Ka hlau lo a ni lo. Mahse, khatianga min chhaih kual a, thawm min chhuah khum reng mai le, min han vawm zui chiam kha ka thin a tirim a ni ber ang chu. Ka zuang tho lawk a, kan meichhem laia mau ro alh lai chu ka pawt dawk zawk a, chempui nen sawntlung chu ka han kal hual ta ngat a. Chutah chuan alawm inkhawnu, a ruang kan thutpui ngei mai kha ka han hmuh tak ni. Sawntlung phenah khan min hnungchhawn zawngin a lo ding a. A tukhum atanga thisen luang sen thla nguai te, tin a thawmhnaw te pawh a tak ngei a a ruang ka hmuh ang chiah chiah kha a ni. Engvangin nge min rawn tih buai reng a? I ruang thutpuiin inkhawmi leh sa te kan lo nghak a nih hi. I ruang hi kalsan daih la i duh zawk em ni? Tiin thinrim rawl chang fak mai a ka han au chu a leh pawh min rawn leh hawi hauh lovin mual pangper lamah chuan a kal liam thla ta a. Chumi hnuah chuan thawm dang engmah hriat zui tur a awm tawh lo. Ka chhuk leh atanga rei lo te ah inkhaw lam atang khan in rawn thleng ve ta chiah bawk a, ruang pawh in kalpui zui ta thuai a nih kha. Khami zan tluka ka hlauh thil kha ka la tawng ngai lo tiin a thil tawn hi a sawi chhuak ve leh a ni. Pu Zaluaia'n rammi a sat. He thil tawngtu Pu Zaluaia hi tunah chuan a boral tawh a. He thil a tawn kum, ramhuai nena an inhmachhawn hun lai vel hi kum sangkhat zakua 71 vel niin an sawi a. A thil tawn mak leh dangdai ang reng tak khi a sawi chhawngtu in ama tawngkam anga a sawi chu a nih angin a tawngtu Pu Zaluaia tawngkam angin kan ziak chhuak dawn nia. Khatih hun lai kha chuan kan nitin hna leh kan eizawnna pui ber kha lo nei a nih mai avangin kan hun tam zawk chu lo lamah kan hmang a. Riak lo neih tum phei chuan in lama kan awm aiin ram lama kan awm tum a tam fe zawk awm e. Thawhtan niin kan riak lut a, kar tluanin ramah kan riak a, inrinni ah kan haw leh a. Khua a kan awm hun chhung chu ni khat a ni mai a, a bak zawngah chuan ram lamah kan awm kar tluan tawh thin. Aw len laia khua ah kar hnih khat kan han awm ve tih loh hi chu khua awm chhung a rei lo thin khawp mai. Hemi kum hian kan khawrama lui lian pawla an neih ve, Vanzai lui kan tih mai thin kuamah lo kan nei a. Lui kam phai zawlah mau hmun ngawpui kan vat a. Khatih hun lai te kha chuan leilet neih kha kan la intih hmuh lem lo va. Lui kam phai zawl kha tlangram lo neiin kan nei tihna a nih chu. Vanzai lui hi lui mak ve ang reng tak a nihna lai a awm ve a. Tui nung tha tak leh a lui pawh lian ve ang reng tak a nih avangin sangha an tam thin khawp mai. Amaherawh chu he luiah hian zan riaka sangha man tum emaw, lui kama riak duh hi an awm mang thin lo va. A chhan pawh he vanzai lui dungah hian thawm mak tak tak hriat tur a awm duh riau mai a. Hemi tuma vanzai lui kuam a lo kan neih hma pawh hian kei ngei pawhin tum khat chu he lui kuamah hian thawm ka hre ve tawh. Chumi tum chuan ramva ka kal ka ni a. Lui kuamah hian sazuk hnu thar ka hmu fuh hlauh mai a. Chu chu chhuiin kha sazuk kha a mak hle mai. Lui kam zawl chin zelah khan a kal kual a kal kual a. A chang leh lui a kan a, a chang leh a kal tawhna lamah a let leh a. Chutiang hlir chuan a kal kual a kal kual mai a. Kah theih chiah si loh a thawm hriat phak si. Han ṭin san ngawt dawn a uiawm tawk lek si hian thawm a nei leh ṭhin lawi bawk si a. Lui kawi thum kar dan vel lekah khan a tei kual sek mai a ni. Keimah chauha ram vak ka nih bawk si avangin lo changtu tur emaw awm chuang hek lo. Thlang lama ka zuk um kawi hlana lui hnar lama lo changtu tur tal te chu awm se chuan kan kap ngeiin ka ring. Lui mawng lamah ka um thla a, lui kanin lui hnar lamah lui kam zawl chin zel si ah chuan a chho leh daih a. Ka chhui chho leh a, lui kawi hnih kawi thum ka chhui chho hnuah lui kam leh lamah kaiin a thawm ka hriat phak deuh vuai vuai si hian a let thla leh a. Chutiang chuan ni tlak thleng thakin min chhaih kual ta mai a. Khami ni khan engtizia teh reng nge ni, khatiang taka min hruai kawi a, ramsa chet phung pel rakin a che a ni tih kha engvanga hre chhuak lo leh ngaihthat lohna nei miah lo nge ka nih pawh ka inhrethiam bik lo. Kawlah nia liam hnu, lui kuamah phei chuan khua a dul ruih tawh tihah chuan ka ngaih a tha ta mang lo va. Ka sazuk chhui chu a hnu leh a hnim tawn vel dan te enin a thawm neih danah te pawh ramsa pangngai, sazuk pangngai thawm a ni ngeiin hre mah ila, khatianga ka chhui kual zel chung leh ka um kual reng chung pawha ka um pha thei miah lo khan ka awm a ti nuam lo ta deuh a. Chutih rual erawh chuan awm nuam lo tih avanga hlau anga lan kha ka duh chuang lo va. Chhui zui pawh tum tawh lem chuang lo chuan luikam lung chungah chuan thu in meizial ka la kai a. Meizial tlawn khat han zuk a, chumi hnua khaw lama haw vang vang tum ka ni. Meizial tanin vawi li vawi nga vel chu ka fawp hman tawh ang tihah chuan ka thutna ep mual, lui ral leh lam mual dung atang chuan aw lian thum zet mai hi a rawn chhuak thut a. Chumi rual chuan ka ep mual dungah chuan a rawn ri thla ta buan buan mai a. Thawm rawn chhuahna lam ka han hawi nak chuan ka ep mual dung sang fe a thing leh mau te chu suchetu an awm a ni tih hriat tak hian an rawn che thla luai luai a. Ka sawi thiam dan ber chuan chhek in hmun tiat vel awm a zau, mual dunga thing leh mau ding kha a rawn che thla zawt zawt ni berin ka hria. Ka awmna lam pan chuan an rawn che thla dual dual a, a rawn ri thla buan buan mai bawk a. A thawm atang ringawt kha chuan Mualdunga thing leh mau ding siau suau te chu tluveng duak awm tak a nih laiin an che lawih lawih a, an kur dual dual tih mai loh chu engmah danglamna a awm hran lo. Thawm chu a rawn hnai zel a, a rawn ri buan buan reng bawk a. Ka hma zawn lui kam zawl chin a rawn thleng thla thawm phei chu pui tak a ni. Lung lianpui thlam tiat dawn hi rawn lum sel a, a hma zawn ami thing leh mau rawn deng tliak rawp rawp sel a, chutiang thawm nen chuan a inang ber dawnin ka hria. A thawm kha a ringin han hriat mai emaw, hriat sual palh theih tur chi thil pawh a ni lo reng reng. Chutia lui kam a rawn thlen thlak rual deuh thaw chuan thawm chu a reh zui leh ta duak a. Thawm rawn chhuahna chin leh a tawp takna chin pawh chu ka va hmu chiang khawp mai. Lui kam a zuang kung la tuai deuh, malpui tiat vel tura sang zen chho zai chu a rawn nghing lawih a. A ler lam pawh a invaw kul dual mai nghe nghe. Chu chu a rawn thlen tawpna a ni. Lui kama rai ruang buk leh tuipui sut hlain ka khawhawi min dal loh sela chuan eng thil nge nih ka va hmu thei ngei ang. Rai ruang leh tuipui sut hlah bukin min dal tlat avang chuan eng thil chiah nge nih ka va hmu thei lo. Chutia thawm a reh duk hnuah chuan a chet chhawn leh takin tiin ka han ngaichang zui leh vang vang a. Mahse, thawm chhe te tak ngial pawh a chhuah zui tawh lo reng reng. A tir lamah khan mihring rawl anga au ruah ruah kha ka hre ngei si a. Mahse, Mualdung a rawn tlan thlak dan erawh mihring thil tih a ni lo tih ka hre chiang khawp mai thung. Thawk leh khatah hlauhna in min rawn tuam thut a ni ber ang chu. Khatiang taka thawm rawn nei, a che vel pawh engkim ka hmuh theih si, a rawn ti che tu hmuh theih si loh leh thawm nei zui ta bawk si lo chuan min ti hlau a ni ber ang. Rang zetin ka thutna atang chuan ka zuang thla a. Khaw lam panin ka haw zui ta nal nal mai a ni. Hemi tuma ka thil tawn ang deuh tawng te leh chhun khaw en laia lui dung zawh te pawhin hniak lian pui pui an hmuh thin thu te. Tin, a hma zawnga eng thil rim mah nam chuang si lo, len denga an buai lai leh chengkawl khawra an din laia rim na tak, rim chhe bawk si, eng rim nge nih ber pawh hriat hleih theih si lo a nam thin thu te pawh an sawi fo thin a. Chutiang thil sawi neuh neuh leh eng eng emaw tawn hriat nei an awm thinna hmun a nih avang chuan Vanzai lui kuama lo kan han nei tur pawh chu mi thenkhat chuan khulai lui kuam khu lo atana vah chi pawh a ni emaw ni? A ram khu a thiang lovang, nei lo mai rawh u tia min han sawi thaih deuh tawk te pawh an awm a. Mahse hemi kuma Vankai lui kuama lo nei ve tho Pu Lianzela kha pa huaisen tak mai a ni a. Helai kan ram chhungah a ram neitu zawk kan ni a. Tute emaw lo awm ve an awm a nih pawhin a neitu zawk kan nih ang ngeiin kan ram a nihna kan lantir ang chu mawle. Kan khaw ram chhungah ngei lo atana neih ngam loh ram han neih ngawt mai chu a than at thlak deuh e. Midangin an nei duh lo a nih pawhin kei chuan ka vat dawn tho tho a ti tlat mai a. Mi huaisen te hian huhang an lo neiin mi dawi zep deuh te pawh hi mi huaisen te bulah chuan an lo huai sawt thin a ni tih hi a lo dik a ni ang. Pu Lianzela berin chutianga a hlauh lo avang leh midangin vat ngam lo mah se, Vanzai lui kuam Maupui hmun ngaw chu vah dar tho tho a tum avangin hemi kuma lo atana Vanzai lui kuam pawm ve tu chhungkaw sawmte zingah chhungkaw thumin an lo pawm an thlak tih loh chu Vanzai lui kuam vat turin kan inbuatsaih zui ta a ni. Chhungkaw thumin hmun dangah lo an nei avangin chhungkaw sarih kan ni ta tihna a nih chu. Lo vah hun a lo thleng a, Vanzai lui kuam lamah chuan riak turin kan in ak chhuak zui ve ta a. Lui kuam kan thlen thlak hnuah lui kam zawl hmun rem laiah chuan buk sa zuiin lo vah riah buk te chu hun rei riahna tur a nih lo vangin uluk taka sak ngai pawh a ni lem lo va. Chutih rual chuan lo vah hun lai ram tuk thla tan tir lam hian chhun lamah khua lum tawh viau mahse zan lamah hian a la vawt vur duh riau mai a. Tin, lui kuam lamah phei chuan phai vawh hun an tih lai ang kha a nih thin avangin hemi kum pawh hian tlangram leh hmun danga riah buk kan sak aia uluk zawkin buk kan sa a. A bang atan pawh chhung lamah changel hnah thuah hnih thuah thuma kan pin vek hnuah pawn lamah dapin kan thuah leh a. Chu chu chep bet zui lehin kan buk pawh a phui tha viau mai. Kan riah tan tirh zan atang hian eng emaw ti tak chuan rilru a nuam zan lo na a. Mipa rual riak khawm kan ni a, kan thawm pawh a tha ham ham viau mai. Tumah in awm ti nuam lo zawng emaw chutiang lam hawi tawngkam an chhak chhuak hauh lo va. Kan han mut hnuah pawh rilru tak chuan he lui kuama thil thleng tawh leh thawm an lo hriat tawh dan te, Kei ngei pawh inthawm ka hriat tawh dan te kha ngaihtuah zui vang vang a awl viau mai. Amaherawh chu hemi zan hian thawm dang lam emaw muthan ti khaih lak thei thawm dang engmah kan hre lo va. A tuk zingah pawh pangngai taka tho chhuakin chumi ni chuan mang kan chhal zui ta hlawm nghe nghe. A zan hnihna pawh engmah tawn kan la nei chuang lo. A dik tak chuan thawm leh thil danglam deuh eng emaw tawng tur khan rilru kan inkau deuh zawk emaw tih tur a ni. Chutia a ni hnihna pawh thawm danglam emaw awm han ti nuam lo thei tur thil engmah kan tawn zui tak lovah chuan kan ngaih a ngam tlang ta deuh hlawm niin a lang. A zan thumna a lo thleng a, hemi zan hian kan zinga riak ve tlangval pathum te chu inthu rualin zanriah eikhamah chuan chak ai kan zuk chhit ange, chawthringin kan chawm tha vang a, A thau hunah chawhmehah kan hmang dawn nia an ti a. Hetih lai hian torchlight te kan la nei phak ve lo va. Tin a nei te pawhin a chaw ngaihtuah leh kha a harsat avangin a pawnga taka lek chhuah mai mai te kha an la ui viau thin. Chuvang chuan kan tlangval pathum te pawh chu meichher kengin an chhuak zui ta a ni. Keini pa ho erawh buk lo nghakin buk kawt mei engah titi phung leng sawiin kan ri nak nak a. Kan tlangval pathum te an kal liam atanga darkar chan ve em pawh a la liam lovang tihah chuan Luimawng lam atanga rawn au khawk rawih rawih thawm chu kan hre zui ta a ni. An au thawm atang ngawt pawh chuan mang ang au thawm a ni tih hai rual a ni lo. Meichher nen min rawn hruai rawh u tia au teng tung thawm kan hriat avang chuan kei leh Pu Lianzela leh Pu Saia chu Tualzawla mei kan chhem laia mi mau alh tha deuh lai chu lain Luimawng lamah kan tlan liam thla zui ve ta. Kan tlangval pathum te pawh chu rei lo te ah kan zuk hmu thuai a. An ni ho chu meichher keng vek a kal kha an ni si a. Kan zuk hmuh lai chuan tumah in meichher an keng tawh lo va. Tin, thim tham zingah lui dung an rawn zawh a ni tih hriat tak hian an thawmhnaw zawng zawng a huh zawr vek a, hmanhmawh taka an tlanna lamah an ngal te pawh an tauh pawng el ul a, an pilh hret hrut mai bawk. Chulai lui kuam a chinchang han inzawh khawtlai leh rih chu a tul ber lo a kan hriat avangin buk lam pan chuan kan chhohpui zui ta a ni. Buk mei eng kan thlen chhoh hnua an hmel a hmuh chian theih tak hnuah chuan kan tlangval pathum te chuan an hlau hle a ni tih an hawi her atangin a chiang reng mai. Pu Lianzela chuan, Eng thil nge maw in zuk tawn le? Han sawi teh u khai. Eng ti zia nge in meichher te kha in rawn tih thih vek mai? tia han zawh chuan an zinga pakhat chuan, Pazel, a mak khawp mai. Khatia lui mawng lama kan chhuk ta kha. Lui kawi thum vel bak kan chhuk thla lo. Chak ai vak chhuak kha an lo awm duh phian mai a. Kan buk thlen hma pawhin kan ei khawp kan man thei tho dawn a kan hriat avangin buk lam panin kan rawn chho leh mai a. Chhoh pahin chak ai kan rawn man chho zel bawk a. Khulai thlang deuh, li chung lama lang lurh khawpa lungpui lian fe awmna zawn kan rawn thleng chho mek tihah khan ka hriat dan tak chuan lungpui chung atang khan eng emaw a zuang thla niin ka hria. A ri bur kha chu chiang takin ka hria a. Mahse chak ai lam hlir ngaihtuah lei lam bih kan nih avangin tumahin lungpui lam kha kan va hawi lo va. Thawm lo chhuahna kha lungpui zawn sir lam kha nia ka hriat avangin lungpui chung atang khan eng emaw tak a zuang thla ni berin ka hria. Chutia lungpui chung atanga li atanga zuang thla ni awm taka thawm ri bur kan hriat hnu lawkah chuan vawi leh khatah kan meichher ken theuh kha a rual a rawn chhem mit vek tu awm ang mai hian a rawn chhem ri hlup a. Tu meichher mah hmaih lovin a rualin a rawn thi nghal thup mai. Thli thaw in a chhem hlum han ti dawn ila, keimahni khan thli thaw awm ang engmah kan hre si lo. Chutia kan meichher thih rual chiah chuan Lia tui khan min rawn theh tu an awm a ni ber awm e, min rawn theh zui ta chiam mai a. Kan meichher a ling la awm chhun te pawh kha a thi zo vek a. Tin, keini pawh min rawn theh huh hneh khawp mai. Khatianga thil thleng kha thil nih dan phung pangngai ni a kan hriat loh avangin thim thamah kan rawn tlan chhe zui ta nih kha, tiin thil awmzia chu a han sawi a. Pu Lianzela chu a ngawi vung vung a, chumi hnuah chuan, Umm, in thil tawn zawng, thil mak tak a nih chu. Chutih rual erawh chuan hetiang huai leh rau, thla leh phung kan tih te pawh hi an ni deuh vek mai. Mihring taksa tina zawng leh khawih zawng hian an che ngai meuh lo va. Min khawih leh min tina ni si lovin hlauhna hmanga min thunun hi an tum thin a ni ngai a. Nangni ho pawh kha hlau thla bara in rawn tan chhiat khan hlawhtling viau ah an in ngai ngei ang. Hlau miah lovin hmachhawn thei ni ula chuan engtin an ti zui hauh lovang che u a han ti charh charh a. Ka sawi tawh ang khan mi huaisen te hian huhang an nei nain an bulah chuan mi dawi zep ve fe a ngaih te pawh hi an huaisen leh tlat thin. Pu Lianzela tawngkam leh a mizia a hawi her hrim hrimah chuan hlauhna hmuh tur a awm lo va, chu chuan kan buka riak te pawh kha min thlamuan niin ka hria. Chutih rualin rilru chhungril takah erawh chuan a nuam zan lo deuh chu kan ti tlang deuh theuh chuan ka ring thung. Kan tlangval te khan chak ai 30 vel lai chu an lo man hman hi a lo ni a, chung te chu Pu Lianzela chuan Bela dah chhuah sakin, Khawnge chaw thingin kan chawm ange, naktuk chhunah chuan an lo thau khat hmak tawh mai ang tiin kan chaw ei bang chu hmet nawiin chak ai kan dahna bel chhungah chuan a vawm lut that that a. Kan boruak tawnin a zir ta lo deuh bawk si a, titi a kal tluang chiah lo bawk nen mut zai kan rel zui ta a ni. Kei hi buk sir lam lui mawng lam hnaih sia a sir bera mu ka ni a. A sir lehlamah Pu Lianzela mu thung a. Kan riah luh zana mutna kan han phah dawn lai khan Pu Lianzela khan Luaia kha a sir lehlamah khan mu teh se, kei a sir lehlamah ka mu thung ange tia ka hming meuh lama sir lehlama mu tura min tih avanga mu ta pawh ka ni. Kan han mu fel a, chhun lama lo vat hah kan nih hlawm avangin kan mut atanga hun rei pawh a la liam hmain thenkhat chu an muhil tan der tawh mai. Kei erawh khami zan khan engtizia teh reng nge ni, ka muhil mai thei lo tawp mai a. Chhungril lamah hian min thamtu, ka awm ti nuam zan lo tu a awm reng mai a. Midang zawng an mutthilh a an hnar suk suk tawh hnuah pawh chuan ka la meng kar mai. Chutia mu chunga ka men kar lai chuan zan dar 12 zawng a la ri lo deuh ang tih velah Kan buk lam pan a rawn kal thawm ka hre ta tlat mai a nih chu. Ke pen thawm ni lovin a hnim sut rik san san thawm chu ka hre tlat a ni. Kan buk chhak mual lam atang chuan a rawn chhuk ri san san a. Kan buk kawt zawl a rawn thlen thleng chuan a thawm chu ka hre thei a. A thawm neih dan leh a hnim sut rik atang chuan mau ler lam daihah a rik a hriat avangin kan buk lam rawn pan mek tu chu a sang hle a nih loh vek pawhin lei lama kal lovin mau ler lamah zawng banin a rawn ban thla niang a tia ka ngaihtuah mek lai chuan kan buk chu a rawn nghing zui ta dawt mai a. A nghing satliah pawh a ni lo, a sawiin a rawn insawi ri tuar a ni ber awm e. Keimah chauhin ka meng reng emaw ka tih laiin Pu Lianzela chuan zawi deuh ruih hian, Luaia, chempui hum la, buk hi rawn hual rawh. Keiin helam atang hian kan hual ange. Tiin khum hnuaia chempui kan dah chu a pawt chhuak zui ta a. Kei pawhin ka zawna chempui chu ban zui ve nghalin, kan buk hi lui hnar lam leh mawng lamah kawng ka nei ve ve a ni a. Lui mawng lam kawngka ah chuan chempui humin ka chhuak zui ta a. Pawnah ka chhuak hman chiah tihah chuan Pu Lianzela chuan, Kha, a rawn tlan i lo sat rawh, a rawn ti tuar a. Duh ang takin inrin pawh ka la inring hman lo tihah chuan eng emaw hi ka hma zawnah chuan a rawn tlan phei ta ngei mai. Ka chempui chu ka vai zui nghal pawp mai a, ka sat fuh ngei a ni tih ka hria. Ka thil sah chu a khek thawt a, a khek ri kha a ringin a fiak em em mai leh nghal a, beng a khawrh zawr thei hial a ni. Chiang kuang takin ka hmu hman lo na a, ka hmuh dan chuan mihring kawng chen vel lek ramsa an hmulin a khuh ang maia a pumpui hmulin a khuh vek, sanghal ang maia dum paw deuh thual mai niin ka hria. A pian hmang pawh mihring pian hmang ang chi a ni. Chutia ka sah hnuah chuan a zuang per nawlh a, tuipui sut hlah karah chuan a bo zui ta daih mai bawk. Kan thawmah chuan kan thiante ho pawh rawn tho chhuakin meite kan han chhem alh hnuah chuan Pu Lianzela chuan, Luaia, i thil sah kha i hmu chiang em? tia min rawn zawtin kei chuan ka hmuh dan leh ni a ka hriat dan ka han sawi a. Pu Zela chuan, Kan hmuh dan a inang chiah nih chu. Pawn mei kan chhemna bulah hian a lo thu at a, mihring ang chiahin kut leh ke, lu leh hmel hmai a nei ve vek a. Mahse, hmulin a khuh vek tih ka hmuh khan mihring a ni lo tih ka hria a, sah ka tuma a rawn tlan chhe ta nih kha, a ti awlsam mai a. Zanlai vel chauh a la ni a, pawn a thut reng thu awm hek lo le. Buk chhungah lutin kan mu zui leh ta. Chutia kan han mut leh hnuah chuan kan buk chhak tlang atang chuan thawm ang a, thawm mak ang reng tak ring em em mai a rawn chhuak zui leh a. A khek rawi rawi ti ila a dik ber ang. Mahse mihring kan han khek a, kan rawl ang hi chu a ni chiah lo. A khek ri khan lui kuam zawng zawng kha a zawh ruih ruih ni mai hian a hriat a. Hemi zan hian mutmu pawh kan tuah mumal theih loh phah zui ta a ni. Mahse, khami hnu lamah khan vawi khat mah buaina kan tawk zui ta lo thung a. Pu Lianzela thu anga kan lo sat khan a hnawt kiang te pawh a ni mahna. Vanzai lui kuamah khan kum tluanin kan riak zui a, lo vah hnuah kan han hal a, thlam sain kan riak a, lo tho leh buh senga kan riah thlengin eng thawm mah kan hre zui tawh lo va ni. Ka pu thianpa thla kan inah a che nasa. Kum sawmpali mi bawr vel ka nih lai khan ka pu hi a upa fe tawh a, khatih hun lai khan kum sawmsarih mi bawr vel a ni tawhin ka ring. Tar hna pawh thawk hlei thei tawh lo a nih avang khan inah a awm chawt a. Ka nu leh pa te ram lama hnathawka an riah hlanin ka pi leh ka pu chuan ka naute pahnih nen min lo awmpui mai thin. Kan unau hi kan chhang a khat a, ka pian hnuah hrisel lohna avangin ka nu in nau dang a pai chhunzawm lawk lo va. Kum nga hnuah ka nau chiah hi a piang leh chiah a. Kan naupang ber pawh ka nau chiah nena an inkarah hian kum thum lai a tla tho bawk. Tar hnathawk thei tawh lo, ina awm chawt an nih tawh vangin ka pu leh ka pi hi an leng chhuak tam tawh lo khawp mai a. Chutih rualin kan in atanga hla vak lo, an in leh kan in inkarah in nga vela tla zep ang tih ang vela hlaah ka pu thianpa Pu Hmara kan tih mai thin hi a awm ve a. Ani pawh tar chak lo ve tawh tak tho niin ka pu nen hian an inkawm ngeih khawp mai. Nilengin kan inah Pu Hmara chu a rawn leng thin. Chutiang a nih vang te pawh chu a niang a, keini pawhin kan nel thin khawp mai. Ka pu nen an titi te hi kan unauin kan ngaithla thap thin a. An vanglai hun te sawiin an tlangval laia an thil tawn ngaihnawm tak tak te an sawi thin a, chung chu kan unau chuan ngaihnawm ti takin kan lo ngaithla thap thin a ni. Kuma upat tawh lamah hi chuan taksa a lo chak lo tawh a, taksa chak lo sa ah chuan thalai deuh ten an palzam mai mai theih, hritlang awmna tak ngial pawh hi a chhiatpui theih viau mai a. Pu Hmara pawh chuan khatih hun laia an sawi thin dana khuhhip natna an tih mai kha a kai ve tlat mai a. Amah a lo chak lo tawh sa bawk nen khuhhip natna chu a thihpui zui ta a ni. Chutia a thian kawm ber Pu Hmara a han thi pawh chu ka pu ngei pawh chuan a tuarin a ngai ve khawp mai a. Ka hriat lai pawhin Pu Hmara a ngaih thu a sawi fo mai. Aw, Hmara chu a awm lo ta vung vung mai si a, a va ngaihawm dawn ve le a ti vang vang mai a ni. Hetianga Pu Hmara thih atanga kar hnih chhung vel kha chuan engmah buaina kan tawh awm pawh ka hre lo. Ruang thlak hun leh khawhar lenpui hun a zo va, ka nu leh pa te pawh lo lamah an riak zui ve leh tawh a. Ka pu leh ka pi te nen innghakah kan tang zui leh ta a ni. Zankhat chu current a eng lo tlat mai a, kan unau thumin chaw ei dawhkanah bati pakhat tawmin lehkha kan zir a, Bati chu a lai takah kan dah a. Chutia lehkha kan zir mek lai chuan kan bati chhit lai chu chhem mittu awm ang mai hian a rawn thi ringawt a. Bati chu kan chhi leh mai a. Mahse dawhkanah kan han hung fel chauh tihah chuan a ngai te bawkin bati chu a rawn thi leh ringawt mai. Ka naute chuan an chhem hlum emaw tiin ka hau nghe nghe. Mahse anni chuan an chhem hlum loh thu sawiin an tang ve nasa mai bawk si. A vawi thumna atan bati chu ka chhi tha leh a, dawhkana ka han dah chiah chu ka kut pawh ka laksawn hmain a rawn inchhem hlum leh hmak mai a nih chu. Chutia a han thi leh chiah chu ka nau chiah mipa chuan a pu hmara rim a nam lutuk a rawn tih chhunzawm nghal chiah mai bawk. Pitar putar te hi chuan rim hran te pawh an lo nei ve deuh thin a, kan in a rawn chuangkai reng reng a ni bawk a, Pu Hmara rim chu ka nau chuan a lo hria a ni teh chek ang chu. Chutia Pu Hmara hminga han lam takah chuan ka pi leh ka pu tapchhaka thu awm te lamah chuan kan unau thum chuan kan tlan chho nghal a. Ka nau chiah chuan ka pu a pan a, kan naupang berin ka pi a pan thung a. Kei chu ka pi leh pu inkarah ka thu nghal vat thung. Ka pi chuan, Aw, engtizia nge ni? Enge ni a? a lo ti chul a. Ka pu erawhin engmah a sawi ve lo thung. Khatia kan bati chhit lai thi zel kha ka pu khan a lo hmu ve ngei a nih ka ring. Chuvanga engmah min zawt lo te pawh niin ka hria. Ka pu chuan, Umm, i pi in chhuatah mutna phah se la, zan in chu kan va in chhuatah kan mu dawn nia, a ti teh daih a. Tun hnua ka ngaihtuah let leh hian ka pu khan eng emaw dik lo a awm ngei a ni tih a hre tawh nia ka ngai ta deuh ber mai. Chumi zan chuan lehkha pawh zir zui tawh lovin ka pi in mutna a phah zawhah chuan kan mu zui ta diak a. Hemi zan hi chuan engmah kan tawng zui tawh lo. Thawh leh zan a lo thleng a, tlai lam khaw thim thet thet tawhah zanriah kan ei mek lai chuan kan kai ṭen a rawn ri ṭhap ṭhap a. A rik danah chuan tiang hawl tu emaw kan inah chuan a rawn leng dawn niin a lang. Tiang hawl ri hi thingphel chhuatah chuan a chian viau thin hi. Kan in luh hma hian hmanlai sum hmun ang reng deuh kha kan siam a, mahse a chhuatah thingphel vek kan hmang thung. Kan kawngka bul thleng chuan a rawn ri phei chhat chhat a, kawngka bul zawn a rawn thlen chuan a thawm chu a reh zui leh ta vang vang a. Eng emaw chen thawm a reh vang vang hnuah chuan a ngai te bawkin kan in a rawn chuangkai tur ni awm takin thawm a rawn awm leh a. Tiang hawl ri pawh a hma ang chiah khan a ri chhat chhat mai bawk. Ka pi chuan, A tu chu nge maw ni a, nichin pawh khan a rawn lut mai dawn emaw tih laiin a rawn lut ta si lo va. Hmara thawm te pawh a an chu maw le, a rawn ti chhuak hlawl mai a. Ka pu chuan, A nih loh tawp chu, Hmara te chu a thi daih tawh alawm, khawiah thawm rawn neih lek loh tur a rawn ti sam et a. Mahse, thawm kha kan hre chiang viau si a, rawn lut an awm chuang bawk si lo chu mak ka ti viau mai. Ngaihtuahna fing pu ve rual ka ni tawh a, ka pu mitmeng atangin thil dik lo a awm a ni tih ka hrethiam ve tlat. Chutiang chuan thawh tan zan atanga nilai thawh tan zan thleng chuan thawm kan hre zui ta zel mai a. Kan in a rawn chuang kai tur thawm mai bakah a chang chuan inchungah kal kual an awm emaw tih mai tura ri kual leh thiap thiap thin te. Tin, kan in a rawn len dawn apianga Pu Hmara tih thin dan anga rawn khuh khak khak thawm te pawh kan hre ziah. Ka pi leh ka pu pawh khan an hria tih ka hria a, ka naute pahnih erawh an la naupan deuh avangin engmah an hrethiam ve lo niin ka hria. Zirtawp zan a rawn thleng a, zan dang ang lo takin chumi zan chuan zantir lamah thawm a reh duak a, keini pawh ka pi leh ka pu hovin kan mu leh diak tawh a. Ka naute pahnih chu an muhil tawh, kei chu ka la muhil ve lo thung. Ka pi chuan, Mama pa, lukham hi min chuhpuitu a awm a nia, a rawn ti ta mai a. Hemi zan hian current pawh eng tha a, ka pi awmna lam ka va hawi nak chuan ka pi chuan lukham chu a lo vuan ve chang chang mai a. A pawttu hmuh tur awm si lo hian ka pi lukham chu a pawttu an awm ngei niin a lang. Ka pu chu a tho vat a. Mara, engti zia a min rawn tih buai fo mai chu le? Thawm i rawn neih tir atang khan nangmah i ni tih ka hre tawh che. Tha te te ai kian mai beiseiin engmah ka sawi lo va. Mahse hei i chet dan hi a u chuak telh telh mai, min ṭin san daih teh khai. Nang zawng, thihhnu piah lam rama mi i ni tawh a. Helai hmuna i awm ve reng hi a rem lo ve, a ti chang fak mai a. Ka pu aw ah chuan thinrimna aw ka hre tel thei. Chutia ka pu in a han tih takah chuan ka pi lukham pawt tlat tu pawh chuan a thlah ta nghal a ni ang. Lukham chu a tla nawlh a, chumi hnu lawkah kan kawngka chu a intheh hawng rawp mai bawk a, a reh zui ta vang vang mai a ni. Hemi zan bak hi vawi khat mah buaina kan tawk zui tawh lo. Kar khat chhung lek pawh ni se khatianga thlarau lam thil nena inchen pawlh a inhnimhnaih kha chu a nuam lovin rap awm leh ṭihbai awm taka inlar a hmuh tur awma inlan chu a ni hauh lo na a, a mi uap leh a mi ṭham kha a dang tlat a ni.